nu mas ti bay o pol tlak thla lo thlena tlang sama parvul choka khwa vo zwal khan ma sanai ti ni soi china ente nu hei soyang khan lo thleng tran le ta nu Christmas se awa ho don ve itel lo chuan eng ti na ma ni don lo yom lo na mun hi are veka eng thil ma nuam lo sin eng tin nge hun kan manang kapa khwari eng tin nge kan timang hun pui hi lungai na huna kan mangang mo so ichian te chuan pu an moi tak tak le kor moi tak tak an nei to nia biakina lam toalan moyanga khoya nge ve ang shilawa hai don vile no wana chung khan min long ai thala e hun pui lo thleng tur hi kan hu phura kan ngai em che eng tika ma kan mang ho to don lo ti kan ngai tu a phei chuan kanin sum zo chin lo no imangai na khan min wap le la noi ho le theila kan mat ti em no wana khan him takin mas lo mang ro ilim chin em katiro no Christmas ti bayo kan mangai che